DARNEIHPUII le PASALTHA CHAWNGVUNGA Bung somni pakhatna Ziaktu Ruata Bawihtlung Mung zasel chuan anaute ho chu an theito ka chaka kal tur chuan ati khur thin boka anaute ho po atlanin an tlan ani deuh ber to e an ho tu pala ral shat khokheng alo ni bok nen mecher engtel lo pon angai tu omlo hle angti tur vel hian alim pur reng mai bok si nen an ho tu pa thlop zo lo hlau takin an theitok chuan an kal hlok ani ber mai thui deuh fe an kal le hnu chuan an hmalama kalte me cher ekte chu an muta a anaute hoin an bia lai chu mu za sel chuan a hel man hle mai khatiang kan mi te an ni lo ti shil non kherin nga em ni man mo zokin ron tlan thwai ro u an ti le khura ama aya chakle zwal chuan an tlan ta hlok hlom mai mung za sel chuan me cher ek kha amu rualin a khoi thuaya alalum deuh vat awangin man mo an ngai ti chu a chiang hle to zo kani darpui chuan chawngvunga chu nghet fe mai hian an kwa deuh sala chuta PASALTHA kanun chan him tura khwanu hwal zong ininge ye nang hi omlo la chuan tun hun hi thleng tur kani to lo zia mai chu an ti a chawngvunga po tuma bidang omlo ma se lalnu darpui chu aza na abo chuang reng lo ma se engkim mai akowa ingat ani miau si a chuta lalnu imi fakna chu kalom hle mai ma se ka ti turani a nangma veng him thei chi a ka om hi kalom zo kani ma se ilal na tlang meu po thu thei turin ka veng thei lo che chu ani a heng ho hian an chan tok zong an la mu ve don chawe lal anti cha chu lalnu darpui chuan akut nel thep mai chuan aka chu aron hup sak wata PASALTHA ro thap chawngvunga po ading ve chot mai chuta darpui chuan i thiam lo engma om love tlang thut te chu soilo nang hi omlo la ke nge po hi ka om to don lawasin tuna chuan khoilal nu ma kani to lova ka mingin min ko to ro ngai la thei tur zet chuan anti nap maya chu zet zong chawngvunga po in chan ngai na re nga shetalava an han ngoi dun deuh tak rau hnu chuan akal pui le taringot mai ani chawngvunga le lalnu darpui chuan bia thu em zong la in hlan lo ma se an thinlung chu an in sheton to hle a chawngvunga po anu le afarnu te parthani te ngai to in ril ru ha hle thin ma se darpui no hnap maya an bel chang le a ozoi thop sata omjenei tak a soi to hi chuan a hlim ve veng thin mai anu le afarnu te po atheng hil ve hial thin te po ani ma na le mangai na chuan an nuna thu a soi chhota zela voi khat mit meile chezia te chuan a shil thui to em ani tin an hun ton khir rozet kara chuan mangai na awang bokin an hlim dun ta hle zoka engtin tak hun hian her chhopui zelang mo chimthli emo marthli emo mai chuan a her liam pui thei po arin omlo tan tatlat mai thui deuh fe an kal le hnu chuan korruam an lut le ta a chu korruam la chu ami hip alona kher mai le ngala kora tuite chu inin an han in phi har le a chuta chawngvunga chuan ame cher nen chuan an kalkwal thuaka korkama rohung chu a mu fu ta hlau mai robura chuan tui chu enge moza thunin an du tok an nga hnuwa korakan pui le ta a akam le lama chuan a chhopui zela chuta lo fing vel an kal le hlek hnu chuan tlang thoveng zet le sang zet mai chu an lon chuak le ta hlul maya chawngvunga chuan an omna lai chu an bel kwala an din na tlang let liam lam chu kham ko ani ti po chiang hle mai thlifim te la chu atle heu reng le ngala chuta laldar pui hetilaya hian lo omlok la kan omna lai veli kan bi kwal lok ange chongba deuh nuain lalnu chu an ngat thuaya azak lutuk chu ama po asen ngal tron in a in she hial mai chuti lain lalnu darpui la chawngvunga tal boy vel chuan anwe ti za hle a hawarna zet lang chuan an nui ngal ar boka chawngvunga la azak tul mai bok si nen me cher chu lavutin an omna lai vel chu enkwal turin awak ta thuaka chawngvunga chuan khochak lam hoya mual in kho thla a chau lo chuan helna tura omlo ti po she theya chuta an omna kham hnuai lam atanga khan kalrai le ramsa enge mote chuan an zo ngun thin hle ani ti hriat taka thang lo bel deuh hun mai chu a muta a chuta hriat chian achak deuh tlada wangin an hnai thale a
an en chian nak chuan chu khan chu an omna hnuaia khama chuan kalphei rain pu ka om ti po a she thei mai boka pasal tharo thap chawngvunga chuan khan chu a zo ve ta a arin ai takin khan chu alo zau phian le ngala inchung dung aya thui shat tur akal le nu chuan puk zau thadeu mai chu ro phuk hian alo omni in sathar le saza te po an bok jing hle ti te po a shengal boka chuta alu chu bongat ngatin a let le ta thuaya darpui bul han thlen chuan darpui chuan hlau thong mil zet hian min kalbo san mai tumta emokalo ti manalom ti in a hnung lam te chu amel ngal zau zau boka soilo ma se zan thim hnuaia ama om chu nuama tilo ti chu chawngvunga chuan a she thiam hle mai chuta abula kun hniam pa chuan khoya ma ka kalbo san don reng reng hleinem che hetilaya hian puk thadeu mai oma zan in chu kan ha chol theyang anti a darpui po athla muang vele to hle mai chawngvunga chuan apole nola khan lam chu apan puita darpui chuan an omna thodeu vung vung le kham rang deuh ruai te a hmu ta ka chuan angai angam le thei talo chawngvunga chuan din dat pa in imit kha ching la nget devin min kwa tlatang che anti le sapa darpui po in thin phu dep dep chung chuan amit chu a chinga chawngvunga chu nget fe ina kwa ta a khuma po a chaw ve to hle mai parthani chu a ko pa reng boka aven him zolo chuan a thian pa chawngvunga hian eng angin nge angayang ti tengai to azelin a inti pa changlui sham sham po ani taber mai thuiwak lawa kal le hnu chuan khwa ani nge ti po achiang zwal ta a in chhunga mei eng po lo fing vel le ka amuta a thove ngal hwai mai a hnung lam chu an le hoi le shama a hnung lam hla lo te a chuan mei cher eng awa muta thut mai le chuta atlan ngala ma se silai chu ron puak ngal thua in natuar thom po achhuak ngal ta boka puk chunga chuan darpui chu an ngata darpui an meng chu makati ni nge turani muntin mai chu amel ngal ruai ruai mai chawngvunga chuan tilaya hian lo omle lok ta che thingkan fom thuayanga engma hlau tura omlovania anti a darpui chu kalve theini se chu akalve chiang via wangle ma se ti ngai na dang vak a omlawa wang chuan a chang talem lova chawngvunga chuan an mei cher toy velam to tak chula in kalo le le thuayang anti le a ama maya han kalsan chu she om po ati ve hle mai ma se lo thei lo na in anang tlat mai si a mei cher nen chuan a chuak le ta thuaya an omna tlang bora te chuan thingro ho chu ala khom thuaya aril ruwa darpui hlir chu a omani amit thla te chuan a cham renga akal san chu she om po ati ve hle mai ti chuan adu tok anga hnuwa tlang chi patang chuan an hnung lam chu an mil le wangwanga me cher eng le thom eng ma po a shelo zanlam savasham ti le chingperinu thizun dur ti lo chu eng thom ma omlo ti chuan an me eng la nunglama mi te tan hmu rual ani don lo ti la chiang tok boka eng hel nei lo lutuk chuan puklam panin aliam le thuaya puk chunga darpui an mel chu darpui chuan she omati man tak zet ti chu a hmu chiang hle mai a thingro lak te chuan mei chu a chem ngal thuaya darpui po atuk lama khwa an lu to nge a be sei thu te chu a shilpa ve sap sap boka me anun hnuwa a fai sapai te chu ro bura chuan an chhum zui ngal boka tin pakhatin tuilum asiam boka darpui po in a pasal tha chawngvunga chevel chu mu nomati in a thlir ve ta reng mai khodai maya tlangwal holo ompo chuan silai puak ri an hrial rual chuan manhmo fe in an tlan ngal swawa an pasal thate silai lon ani lo ti an chiang ani tlangwal panga te po chu silai rik na lai om vel chu an thleng thuaya chuti lain silai ron puak le thuaya ma se fu ero anei mel talo sial bol tlangwal te po in an pia lama me cher eng omna lam chu an han kap ve ngal boka a thenin an bul lok anula le tlangwal lo tlureng chu an buai pui ve ngal sok sok boka sial bol tlangwal te le mung za sel te ho chu anin sai ta el mai chuti lain khwa atang chuan tlangwal dang te po an tlan ve zel boka mung za sel po in anaw te ho chu atol liam pui ve le ta ma se han beidon san mai chu a she hle a amika pa te kha azon pasal thatwai tir te kha an ni aring tlata ma se angen mu khan a thel lo ti a chianga a thi mai po arina wangin alu khai lo ma se in saseng phot chu ati tange nge ani
sial boiwal rualte po in han zui ngot chia an ruat tabik lova chu mai ba ka nula le tlangwal liam pui tuar boi pui tur an nei bok nen kholama an kirsan vele ta zo kani ma se han thla thlam mai chi chu an ni don lo ti la an she chawa an lal te ne na thu thlen masak thuai chu an tumani tin an mi charte pahni zo kami nula la chu ni khoshelo chuan alet reng maya a mel that dan te la tlangwal te hip tur chi tak alo ni bok nen zo puilal nu dar pui ni ngei tura chuan an ngaya tin tlangwal zok la ngen mu in adara den na awang chuan thisen aboreng boka ni khwa po ashato bik lo bok nen khwa lu pui thwai chu an ti mak mu po ani ta ve reng ani chawngvunga chuan kalpa asumbul le ram hmuldam doi eng emo ala khom te chu adeng soma tina tuilum chuan dar pui ke te chu asil fai sakta a chuta adam doi lak te chu anoi sakta dar pui po in engma soilo chuan amel tlok tlok renga a pasal tha chawngvunga me uzongin alung lai adum zo ngei mai chawngvungan analai deuh an khoi fu pal chang chuan an phule deuh zak thina an pahnih bak tong tur om lo ma se soitur ero an hai cham don ri kher mai adu ang taka dar pui ke chudam doi a hnoi saknu chuan ti hi chuan naktuk lama zong ka phato lo zok che inania karin ni ti in fiam thu an rol ve ta zawa dar pui po chawngvunga tlangwal ngoi choi angreng zetin chutiang fiam thu an je ve tak zawa chuan anuya ti zalo thei talo athu soya wanga nui ni lovin chawngvunga mewin fiam thu an zep tel ve ta zau chuan anuya ti za zo kani darpui chu zataka an nui tak har hara chuan chawngvunga meu po akhive suk mai ti chuan thlamuang takin ti te po an lakai chhowe chanta an chochum po a min nu chuan cho me tel lawin an han ei duna pasal tha chawngvunga chuan nal nu meu cho hlui kil puya same tur po ane isak theilo chu alung oi lo hle mai ma se aril ru le lama ero an din mun chuan azir lo wanga ni ti asya a chutiang ni lo se zong asadu zong tak chu a me pui thei nge tura po a in ngai ani lalpa van linga te po dai hnai maya silai puak ridur dur an chiat khan abara khai ve hle a an pasal tha tila chimlam lungdo atanga silai lon an ron ni bok nen a in person lam deuh em bokani chutia an rin thule an ngai dan te nen an ti bar lai chuan a khotlang wal te chuan lu chu an ron dil ta lalpa van ninga po in rang fe chuan lo chonin tlangwal pahni te po an ron lut ve thwai boka lalpa chuan a khotlangwal ji ka chu an mel rana engthil nge ni tale muangin in mong han hung thwai to u alo ti thwaya ma se ji ka te thian don ero chuan thut mun rem chuang lo chuan lalpa khatia silai rik na lam kan pan nu khan nula le tlangwal ni khoshelawa om kan va mo a tlangwal zok phei chu ngen mudong ani hlau le ngala ma se anuk em zong ala tha bik love tin nula zok po hi achawin han biak mai theila ani bik box si lo ti in lalpa chu an kamlak ve ngal wata chuta zo puilal nu dar pui ani mai an rin thu te le an mani ron zui tu te po revak lo anin sai nuwa anin saseng thu te ni khoshelawa tareng chu khwa an ron pan pui masak zet thu te chu ashil taboka lalpa waninga po chu ding ngal hluain ameng ngal kok boka chu khoya nge tun an omle in havyau don ti zong ka shena meu mai ma se ka in chung hi han kai pui thwai ula ka wadu vemo tin kildanga changaral nor te po kan ni le ta ni te po ina langa tlang au pa nang po kan pasal tha te chu khwaron kai mai turin washil vengot mai te khai atul na in a ur thushimani hi mo an ti le thwaya zi ka te pani po chuan an thian ten an ron zon ho mek thule lalpa du ange an man mo don thu te chu soin tlang au pa chu vela ho chuan an chuak zui le ta ngala lalpa van linga po monga hol angsek chuan a in chunga chuan a vei vut renga zan rei lam le hun liam zel chu angai to thei to hau lo a fanu dar pui ani nge chu a be sei hle a tin adam kho chuak zo lo mayang ti a hlau na nen vai bel pakin do thlenga po a in mung hlei thei talawani mung za sel chuan tu man an ron zui lem lo awangin hla po atlan pui du bik hau lo mai
aril rungol to tlata wang chuan mi lukhai lawa han kir le chu atum lo hle a ma se chu ti line an zinga mi pakhat chuan sial bual wal tingen mu chu amal puya alo dong ve hlau bok nen zan rei lama che dan kong chungai to in mun him lam chu azon pui ve tari a ma se sial bual khwa te lu pakhat talero hon ngei chu atum ru hle thungani lungdo lama pasal chara ru maten tlang aw pa thusoi an han sha chuan an lo hup kim lo ti po an chiang to war wara lalpa le mual kil de thu mu an ni bok nen man mo takin khwa chu an lut ta thuaya an ral te hian an khwa te chu an lo hwal to mayang ti po an hlau hle mai silai po kha chu an lo she ve na meu maya ma se kho chung lama mi ten an ron chhon ve na emoti in ngai that lo na po an lo nei lem lo kha ani a lalpa van linga ina chuan nula le tlangwal an charte chu an lu pui ta thuaya lalpa le amwal kilte anu pui le afanu te nen luka achangin an lo muak ve thap boka me cher eng an han en chuan afanu dar pui ani lo ti po chiang hle mai ma se hetiang taka an khwa ron panta chu ral an ni don lo ti le zo pui mi le sa ti an ni arin thu te chu asoi chuak ve ngala sial bwa lalpa van linga ngei po chuan alaina ta ema chutiang bokin anupui le afanu te po in an khongai lutuk chu nuk ul chevin an hliam tuam na tur te chu an ngai to ave ngal chu chuk boka an zawai mai chuan nula mel thazet ni kho shela walet rengle abulat langwal pian thazet mai adara thisen chuak reng mai te chu an hoi san thei ta big lo chuta lalpa van linga chuan zika nang tlom han ngai le tangot maila kan bol pu zathianga han ko te khai anti a zika po atwana thange mai chutialal in chunga an rik lai chuan ral ru male wal upa chinga te sial bual wal upa se te chuan lal in lu chu an ron dil ve da ka lalpa van linga te ho po in an lo chhon rang kher mai ral ru mate hoin lal in an han dai lu chia chu mei enga tlangwal le nula lo le reng chu an han mu ve ngala wal upa chinga le ral ru mate chu an meng takok mai chuta an pan nai ngal thuaya khuma engthil nge ni ta le mang ang ruzet chuan an han ti a ma se khuma chu chang thei chi la alo ni hau lo lalpa le mual kil te po in chutia an han ko ta ka chuan zo pui mi le sa ti an ni ti po an chiang ve ta a lalpa van linga chuan thil omzia chu an zot ngal wat poka zo pui wal upa chinga chuan lalpa he hi kan pasal tha khuma ani tin he nu la hi parte I ani boke an ti a an lom na kara ero engemo in thup chu a om tatlat mai chuti line sial boy pasal tha ral ruma po in khuma chu asha thole parte nge po asha thode chu aron soi zui ve boka walu pa chinga chuan lalpa van linga engemo thil dang be se ru mel taka ama en ran tu chu an mel zawa upamin zalianan anlal nu dar pui le par thani te an ruk bodan le an pasal tha chawngvunga le khuma te hian azong tura an chwa thu te hetia khuma le par te chaw an muta chu mak ati thu te le enge mothil dang ala omarin thu te chu asoita a lalpa van linga ngai chu a thalo tak zetani ti sha takin walu pa chingan asoi zo rwal chuan akong kalam chu amel ngal rai boka walu pa chinga chuan chawngvunga chu tlangwal twai tirte ma ni se saizam pasal thalu khai tu le an pasal thara sa ta le sial bual pasal thara ru mate shwai shat ani thu te lalnu dar pui nen pu an ngai to omlo arin thu te nen chuan an soi zui le ngala chu thu chuan lalpa van linga beng po alo ver ve le mai saizam pasal thapuluk zet a u na pa riwunga that tu liang khun lukhai tu ani ti chu alo shena meu maya chawngvunga mingle rasha takani ti chu atlangwal te le apasal thara ruma kam chhuwa ka tang ngein alo sheto ani aril ru ha zwal pui po chu re ve huai ma se engemo antok nge ni in a ring tlata tin hetiang an ni tak nuai a chuan aril ru ero a ha dam fam kim thei chuang bik lo ral ru ma chuan lalpa khoinge marlam daya chingrang rol chwa tu te chu kan bi vengat ti ang heti taka ke ni khothleng thlenga ron dai lut ngam chu an huang taw ma ekati ti pa chuan a thovuta walu pa chinga chuan zui ve tum viau ma se khuma ompui tur chuan an ti tatlata walu pa se anen chuan anen zui chuak ta zo kani
zanria po tlai taka an eya a me tur lam nei lo viau ma se an pum alo ruak dun to bok nen puar tak chuan an ei duna lau thong reng renga chhun le zan chol lovakal an ni bok nen an lo chaw dun bok si a zanria an kil zo hnuwa chuan ti tur dang a om lem to lo bok nen mut sai chu an rel ve don ta chawngvunga chuan an mei chem chu thingro chuan an vur le hlua asir le lama darpui chu mu in asir le lama chawngvunga ero a thu ran thunga darpui chuan sai sira aban kham chung chuan chawngvunga mei al mel ran chu an mil le zau thina sialwal an lu hun tur te le lu hlan a nga hel thu te chu a soi ve siam siam renga chawngvunga po in darpui chu a thiam ang tok tok chuan a zom ve zel boka chawngvunga po in darpui ama ron mel le ral thin tu chu a mel ol bi hau lo mei eng thlir ranin aril ru pu abuai ve hle maya ngai to tur anga na kalain an lal nu chu ave ve to em box si a engtika emo sial bwal khwa an lalut ve nge anga chumi huna meu chuan atan darpui chu hankom falna hun anei to don lo ti tenen angai to azela tinani tan mai zong lal nu be sei angjong omchi ani to don lo ti te an ngai to kai le phei chuan darpui po in a hobik lo ti la asheru ve to bok nen tun huna hian alung dum tu ani ziale ave em thu chu shil mai chu atum ve tarau rau mai le darpui po in anu le pa te a chung kwa te le an khwa zo pui nge angai thu te chu asoi ve siam siam renga chawngvunga ero in ati ti azom thei ta tlat lo darpui chuan chawngvunga ngoi tareng mai chu an mela pasaltha enge ipoi ka soita emni aron ti ta ka chuan chawngvunga chu angai tuan ata chu har deuh zokin o a neilove a teu lo mai an ki ba nuaya darpui po in chawngvunga omdan chu makati nge ni amel deuh taran mai chawngvunga po in atuk lama chuan sial bwal an lu ve thei to tur thu te chu ba deuh noi chuan an soi ve le a darpui po tlemin angaya thata deuh nge ni chawngvunga thu soi chu alo zom ve le ta thuai boka muam da vel an ti ti le nu chuan chawngvunga chuan aril ru in mipa zok na na chu khoi nge zamlua ta ban em wa chhum su an ti khamo ti in alung phuri dup dup te chu thunun atum sham shama chuta a oloi lutuk tur are theinan a o an thian le khar khara darpui I englo ti pa amel phei chu darpui chu atak sa lo chaw ve to hle bok nen tuiti tak chuan alo mu hil sek sek to chu alo ni a azak ru deuh bok si le ashil hai chu an khile suka hunrem chang dang atuk lama be se deuh tak chung chuan alu chu abuta ngat ngata darpui mu hil sek sek amel thatna ama hip em tu chu amel vong vong mai ahun rem sang nei chun chu abo pel le ta phot su ani a han kai thole ngot chila ni to heklo ti chuan reivak lo hnuwa puk khan chu zo in achhuak le a an omna tlang chi pachang chuan an hnung lam te chungun takin an thlir le a engme cher eng ma amu tak lawa chuan ngai thatakin pu ka lut le a thinlung lwa tu dar pui tui ti takamu hil sek sek mai chu reimoi tok an mel le vong vong hnuwa amei che sir le lama chuan chin zai chu relin azal ve ta ani bolpu zachianga po chu abuai ngei mai chuti line par thani ero lal nu le afanu te pilai kungi le zami te chuan bu tui hnang te an lo tul ve boka tlem chuan ron har ve zelin adin hmun po a tha chho ve chet zela khuma ero bolpu chuan silai mutang lak chwa tum chuan a bei renga topa ala chuak theita kan tlangwala chu he a hian I om lam hi han nai shet se zong I hnuk chu I thla dai to angmole anti a chelpo atingei mai ti chuan mitper sin thataka hlai chuan a hliam te chu a thui sakngal boka adam doi kente an hnoi le hnuwa zopui mi then khat te le khumanu le afarnu te po in tuilum te chuan an ron dip ve ngal boka lalpa van linga chuan kan hun ton meu chu ami wa pana kher mai kati ma reng se sei pui ho hian hetiang din mun hi tong theilo tura an lo in nga yange ti in a in se ru ngal chewa chuta kan tlangwala po hi a thatma zonglal ina hian a mai talong partela ka fanulai zone alo ni vele zel boknen an ti le a khuma chung te le pilai kungi te po in lalpa van ninga thatna te chu an shevereng to angle
ral rumale tlangwal somni tha tur zet te chuan khumate an charna lai vela tang chuan hnu ma chu zongin ram lampana hnu ma te chu an bi ngal zar zara ral ruma po athin rim to bok nen khoilam ral po ni se an chimi ma chu kirsan atum lo bur mayani khwan ma shwai te po chimveng lam thleng chuan an khwang thliai to a khowar hun po hlaviau to don love mung za sen le anaw te ho po sial bual tlak lam liama tang chuan khwa an ron pan chho vele ngata infal deuh lu khunga milu an lak vele zopui lam pan ngal nal chu an tumani ral ruma chuan ma shwai zelin tlak lama an pen na te po chu an muta a ral ruma po in asilai chu ai bopa chelin anaw te ho chu malam apan pui ta zela Melcher engal chuan a hmu thui theilo bok nen enge an ton don po she hau lovin an kal zela mual dung nuam zet mai an thlenga chuta an hnu chui te chuan an thlang mual liam lam chu ala pan ta chewa ral ruma chuan an mel wanga chuta anaw te ho chu ding tura ti in a Melcher chu buanga chu an pengal boka ama in thim zinga chuan apan thata mual dung an chuang chuak lol ti a chuan chumi mual chim lam shet ngothel laia Melcher dele zeu chin chu azuk muta thuaya an Melcher te chu an thuple ani ti sha takin achang le eng ma chu alang lo le chin boka ral ruma po man mo fe in akir le thuaya anaw te ho a han fin le nu chuan athil mu chu asoi thuaya chung ho chuan an kholam chu an ron pan chhonge yani ti te chu asoi zela anaw te ho po an pia lama chuan kal khala an lo chan thuai angai thu te chu a shil thuai boka tin chawngvunga le darpui te po an ni ve thei thawa wangin aman thala thla ma chu tu man thal thla lo tur chuan atitel boka ti chuan an Melcher te chu an vomit thuaya an khodai lok mai alani bok nen ram chin la chu an kut pha tukin an she chiang na samai boka an kal khal ta thuaya ni ram thel hun maya chuan thom dim takin an phei zela an du na hmuna tak chuan an lo chang takhar hlom mai ral ruma le lian vora chu amatong bera an oma abak zongin an mani ngen mu te lam om lo thei tur si in an sir tua ka an ron thlop ve boka muam ni da vel zet aliam le nu chuan an thlang loka meiron eng chho zau te po chu an mu thei ta pasal thara ruma po in asilai cheng chu kaw mai thei turin awan ran to a chuta in chung dung aya la hlashet tur vel an ron thleng ta ti a chuan changpui na a Melcher ron khu chungin pali vel chu an ron langta ral ruma chuan uluk le chik zok chuan an mela an chi pa an shum zial ngau mai te po chu a mu chiang ta chuta asilai cheng chu kaw rapin angul chu an bi ngala pasal tharal ruma silai chu apuak kal taroi roi mai le Melcher keng pakhat chu che man mia lo chuan avir ngal noka chumi hnu deuh loka silai dang ron puak zui le tuar boka silai al zwai te le zen khurai te chuan abo ta chuk mai natwar che thom te chu achuak ngal boka an han nga le deuh wang nuwa po tlan che thom om reng po an shetalo chung ho mi panga vel chu an karon hne boka an chimi hne hle ni po in an ngai ani sial bol tlangwal pakhat chuan an pan thlanghla Melcher lo tlureng chu charin an en kwala chuti line midang te po in an ron pan ve ngal boka thanglam dewa mi pakhat en chian le tuma an kun chu silaya puak vele ta thuai mai le sial bol tlangwal po chu ek thotin atlungal thora achal chang chuan na thel ro te chu aleng ringal sat boka ral ruma chuan outwar pa ina chem chu a phoi ngal thuaya abula Melcher chu charin atlan thangala saizam pasal thamung zasel aka achanga thisen chuak bor to a lola thing chi chu an vai ngal zuai boka saizam pasal tharo thapmung zasel chu aral rel swala wangin pial ralam chu apan veta chuti line an nauti ho po in poi ho la thochok te chu dimna tel hau lo chuan an sat ve ngal sok boka mu tlak po an ombar to lawang ti turvel chu aninge yang an tlangwal te zinga mi in ngen mu an dong vele hlau mai chu an lana em bokatin ani ral ruma leval upa se chuan an nau thi swala mel or mai chu an han pum kang thuaya ma se an ko na te chu shetur a om ta meu lo aka atangin thisen chu aron chuak le bora a tho chu atop zui vele ta
ra ruma chuan anaute ho chu chung poi ho lula tur chuan ati a ti chuan an nau ruang po an zon tel ngal boka lungkim lo tak chung chuan kholam chu an pan ve le ta ani bung somni pakhat na atop ta